Kan haw kan haw chho hunah pawh kan rawn hre reng dawn cheu a ni. Thu pakhat chiah han chah ve cheu ka duh a. Exercise la thin ka ni a. Exercise ka lak lai hian Pathian hnenah lawmthu ka sawi thin. Dam damna hriselna nei lo ila exercise ka la thei lo. Damna ka neih avangin Pathian hnena lawmthu sawi nan biakin a thenkhawm thin. Chutiang bawkin nangmahni pawh Pathianin damna a pe cheu a. Pathianin damna a pek cheu avangin biakinah inkhawm thin turin ka sawm cheu a ni. Ka lawm e.